man lai hian ram hlatak Persia ram anti a hian kuddo pakhat hi lui bula akal nak naka he lui hi tui atlem to in akam vela chuan chir le vaivut tam tak a hnut chhian nuaya kuddo pa chuan sanga man tumin lui bul le a chevel te chu a thli thlai mek ani vo in hi ka van nei ni ani chuan sanga pahni tal ka man thei nge yang ani lopun pathum tal ti in tui chu an zen kwal vela hetia tui a zen rak rak la hian thil khoi fu ani ta a an lak chwa chuan lunglu sen moi se thi alo ni renga amoi na lian hle mai he lung hian kan chung ko tan cho leina tur min pek thei nge ka be se ingtianga tam nge ka le theyang o ati a athil char chu moi ti in a hlut sia po shelo ma se alo me ma lungmoi tak achara in nga in athil char chu lunglu ani ti a shereng reng lo ti chuan man mo takin atlan ho a thian pa lal chauka a na thok mek mutorin akal ngala awathlen chuan alungmoi ken lai chu an mu a thian pa chu makti mel taka lo meng jaw kokin khoya ngei mu alo ti fata kuddo chuan luya mole sanga man turin kakala ka van neya ka mu fu ta ani thian pa voitam tak min tran pui to thena kan chung ko aril jam lavin cho athlonin min pe fawa tuna min pe thei to shi lo ma la ka she thiama che he lung hian kan chung ko tan zan ria voi engzat nge a le theyang ati a thian pa chuan lung a mi apa lunglu ani hi inun athak thleng saklok thei che asin lalne na rang takin kalpui ro mun takin ngai thate he lunglu mana hian rang ka chak bel pui ni khat chan di lang che ati a kuddo chuan bel pui ni mo alo ti hu a thian pa bok chuan o ni e a aya tlem la reng reng suang che ishe thiamem ti inan zota kuddo pa chuan a thian pa thu soi zomin lal muturin akal ta a lal kiang awatlena athil ken an entir chuan lal meu po lo meng zaw kok mai hetiang reng renga lunglu moi le lian hi ala mungai lo he lunglu thlengnan hian rangka chak bel thum ka pe ang che a thai tiem ati a kuddo chuan hlim takin rangka chak bel thum kapu vu in ni hi kawan nei ni ani hi kawan lom tak em ti in bel pathum rangka chakli ra khachu ala a lal in chu a chwa santa a lal chuan lunglu chu moi ti taka en wangin thil lu takani hi ka fanu kumsom paria da thlin huna ka pedon ani he lunglu hian van nei na tam tak a thlen nge ka be se ati a lunglu chu thingrem lian taka da tha in ta la lian puin akal bur boka ti chuan hun te chu kal ve zelina fanu po kumsom paria da lo tling ve ta reng maya lal fanu in kumsom paria da thlin ni chuan lal chu alunglu da that la turin akala ma se thingrem an hong cha chu lunglu ni lovin tlangwal ni thatak hi alo ding hluai mai lal chu makti na a khatin anung tol tora tlangwal ne na chuan tungei ni ati chhuak thei shama tlangwalin chan tuma aka a an zaw lai chuan lal chuan a hlau thon ema wangin sipai te chu a kau twara sipai te u rugru alo kale anti a tlangwal chu kokin ka lunglu kha i ru ani tuna hian min pelet ngal ro ati a tlangwal chuan kapu engruk ru in nge lunglu ru in lunglu omna thingrama in kalnan duang ma se ishedik thave i lunglu khachu a om to lo kalakir thei to lo a aya ke hi kalo om zo kani ke hi lunglu lal fapa kani a lunglu mishinga alo chan thei dan min zo lo sham ka be se ati a ma se lal chuan a thil soi te chu a oi hau lo lunglu lal fapa mo ni love ruk rudik takini e ol sam taka bum thei kani ringa me kalunglu moi tak hlavin ka dana thingrema nge nang hi ilo oma avan mak zo zai ve lunglu atanga mishinga I chan thei dan ka zo thei lawang chemo ati a tangwal chuan kapu I har sat na te hi ka she thiame ma se kalo kal na hi ka shil thei tlat lo che apoi ka ti hle mai ati a lal chuan ani anu du thlan tur dang min siam talave kalal in chunga thingrema nge ka mu che a chu wangin ka soyanga piang zomin iti turani tuna chang hian ka chha hlo ini to e ati a tlangwal pon in ngai tlom takin ole kapu alo ti ve maya lunglu lal fapa hi lal hian tha a alu tanbung sakngal adu hle a ma se makte umain a thei tlat lo lal fapa mit meng fim takle odam dap te chuan aril ru a khoin thuthluk na a thlak tak siam lo turin a ne thei tlat ani
ma se alung lumoi le ro pui taka chana wangin a thin rim viau loi si hetiang ani awang hian lal chuan lunglu lal fapa chu chung hun laia tlangwal ti amoi lo na mak pui pui pangpar huan en kolte chhuat no te le thleng sil thlengin ati tir veka ma se lal fapa hi aphun noi ngai lovin lim takin a thok chok chen ani ani na taka chuan na atho apiang te chu lal fanu naina man ro a mang zelin lal fanu chu a mangai bok hle a hetia lal fanu bulvela a omlai hi lalin an mu chuan ruk rupa kha animo engtin nge ka lunglu kha aruk ngam jok le achunga hian enge ka tiang o anti wangwanga chuta thil thatak ngai to chuak ni om tak hian a mel chu aron in thlak dang lama arwa man na chu tha ati ema wangin a hlim vur vur hle ani atu ka lo thlen chuan lunglu lal fapa chu ama muturin akawa ane na ron thlen chuan tlangwal ngai thate kan ram Persia tuipuya hian dragon a chenga thlatam tak chung min ti boy to in kan longte atipila hei wang hian ramdang ne na kan in sum don ton na po na sataka ngongin min tiral chi hle a kangun nam hi kengla dragon chu va thatro chu chu ka thupe kani e ti in lal fapa chu dragon thatturin ati a lalina lo om ve mi puiten lal thupe kan sha chuan an phun ngal murmura then khatin thil a thlak takani anti lain a then chuan avan lom om tak dragon thattu tur alo chhuak ta e an lo ti ve boka an ngai dan a in ang lo noi hlomani lunglu lal fapa chuan ole lal za om I thupek te keini ang tan nial rual ani leinem ma se phenglong kama mo don ani dragon sha ta hamri in tui atangin ram noya ka thlem chuak thei dona ram noya ka tan be a ol samjok nge yang ati a lal chuan ma se chu thil chuan a pui hau lawang che tuya a hlo om ang che in le ya po a hlo om ani ati a lal fa pa bok chuan lal za om I thupek te ka hlen chwa dan kong om chun ani a tuya ka lut thei si lawa phenglong chu min pe mai ro ti in adil non le a lal puna to pa chuan a rem ti ta a aril ru chuan tui a cheng thiam lo mu ing ang lal fa pa nge ni ngai he dragon ne tur hian pasal tha tam tak ka lo tir to a ma se tu ma an rong kir to ngai lo khang pasal tha hau ton ang cha kha awatong ve do na ni oma athil ruk man a munge do ne ti in a hlim le a lal hian lunglu lal fa pa hi athil moi le danglam tak rutua langai nget mia in adim lo hle a anun na lak sakti lo chu she omna chitin renga tor tirani ma se lal fa pa hian lal hi a changlet ngai hau lo thung athupe ka piang a zom top zel mai ani ti chuan lunglu lal fa pa chu longte takte a chuangin tuipui zau taka chuan ama in long akara reilo te a ram hnoi pakhata a inkar thlenga ram hnoya mun fai lai pakhata chuan ding chatin dragon thlem chhuanan phenglong chu moi takin atumta a dragon pon phenglong ri chu lo she thwain lui atanga ron chhuakin lal fa pa chu aron pana hetia aron kalna lama hian thom rap thlak tak nein leite chu angin dur dur theni bauruak aron uap chu taka chuan lal fa pa pon dragon at nai ti she thwain a phenglong da thain angun na ma phur chhuaka inring takin alo om rana dragon chu wan chung sang taka thlok chavin chak takin leilam aron pan le a ma se lal fa pa chu hlavin atlan chereng reng lo dragon in aron nai chil ve le rang takin angun na man vaya dragon chu leya atla hlom top mai ani ram sara pom tak che thei to lo leya tu hlom reng chu angonga ngun na ma chuk to in longti pil le midang ti puai isim don phot chuan inun na hi ka zwa sakang che chu chu min tiam theim ati a dragon puna intiam ani ti lantir nan alu lo bunga ungawa lal fa pa pon tuipuya achwa zalen le ta ani hemin nu hian lal fa pa chu lal ina akir le a nungdama rung kir le chu mak an lo ti le a lal ne na chuan lal za om itupek te ka hlen chhuake isoi ange ya ti in dragon khan voi khatma min ti boi to lawang ati a lal pon hlim takin lal fa pa huai sen takini e ithil ti te hian karil ru ne in tuna chuan ithu soite do ra ni lo ti ka she to e tunge ni a khoi tanga local nge ini shelo mai la ama a ilo soi kha za sak che in voi khatma irom kalna ka zo to lawang che engei du tlangwal min han shilte idu apiang ka pe ang che ka nei zong zong po itan hian ka ui lawania ti in tlangwal chu hlim takin an en ha a lal fa pa chuan lal ber
ifanu hi ka mangai ema iphalna thlapin nupuya tan som ka du ani ati a lal chuan I huai sin na in min hne zau to a ka fanu in atu ani phot chuan hnial na ka nei love va som ta che ani in alo du hlau che ani chuan hnial na chan tur ka nei hau lavania ati a heti lai hian lai fanu po hi apa ang thavin lai fa pa huai sin na hian aril ru a hne hle a lai fa pa som na chu lo pom ngalin re lo te a anin nei ngal thwaya an hlim dun em ani lai fanu hi nula zai dam le ngil nei takani a anin nei nuwa hian lim takin ro an rel duna an lal ram chu thatakin an en kolani heti chung zong hian lai fanu ril ru chu zo na pakhat hian ati boy renga ni khat chu an pa hne na chuan du tak I chanchin hi ka shetam lo hle a tungei ni a khoi tanga run kal nge ini ti inan zot phonga lunglulai fa pa chuan in thiam lo mel taka lo changin khonga in kha zo na kha min zot to su ka shil thei tlat lo che ka shil che ani chuan ka soini la la in min chan don ni voi khatma min hu thei to lawang ati a athu soite hian lal fanu chu tilunga in aril ru arukin ati mang ang hle a lal fa pa hi a hmanga in a chanchin engkim shat fe ka du ani chum khat chu tuipui bula kalin in heng rialin an thu a lal fanu chuan a zo na ngai bok chu a zot le ta a ama ang bokin lal fa pa mel chu in thiam lo na le lungai na a khat ngalin zo na chu zot to lo turin lal fanu chu a shil le a lal fanu chuan engwangin nge ka shat fe hi arem lo khonga in min shil te ti in apasal chu nur takte in an nora lal fa pa chuan ka mangai em che a chu wangin ilungai mel hi ka mu thei lo ani I shat tu tlat chuan ka shil fe kang che ke hi tia a soilai tak chuan tuiron phone thutin lal fa pa chu ala daya lal fanu chu mang ang taka avin sipai te chu an outwar twara lal fanu chuan tuipui lam chu thlirin khonga in ka pasal kha min pekir le ro ti in a trap soi soya sipai te pon an thei ang angin lal fa pa chu tuipuya an zong hala ma se an hu zo reng lo lal fanu chu a in thiam lavin a trap reng mai ani a thiam lo ani lo zia shil thin ma se chung thu te chu angai thadu hau lo ni lo ka zona mol lu tuk wang vek kha alom min zot chu ati mol pon ka zot lui tlata ka pasal ka chan pha ta ani e ti in a trap soi soya aril runa le lungai mang ang bok si chu ataksa in tuar lavin na takin adam lo ta a doctor tam tak run kalin en kolma se engma athok lo lal chu amang angin afanu angai to hle ani ni kha chu chia hlo pakhat hi lal fanu pindana chanchin makteu shil turin aron lut hlola lal fanu ni zan khan tuipuya eng tam tak kan hmu ani jini holam kwalin amoi tak takani ti in zanlama an thil mu te chu an soya lal fanu chu ron meng diarin tho atlak mai ni chu jini te hi an tak le nem kal son ro athi a chia hlo chuan ama kha ka hmu ani lunglu eng tak alua khan akhum bokani ati a lal fanu chuan lunglui ti emni ti in aron tau chuak loya chia hlo chuan jini iring lo ti ka sha alom ma se ati lai tak chuan lal fanu chuan athu soi lo pot chatin jini ho ka ngai to man lo chulai hmuna chuan rang takin min shwai ro ati a apasal chu angain lunglu an soi rik ringot pon chakna ane bel the ani zanalo thlen chuan waw kama kalin nimbuka an bi ro a khwa athim thlengin chulai hmuna chuan an omani thok le khata tuipuya changin engte takte te hi ron chuakin chung engte chu jini tlangwal mel tha tak taka an changle veka relote ya tuipui lalpa po ami te nen an ron chuak vele a rangka chakkor fual ha in akuta chuan doi tiang sei tak akeng boka relote ya inti hlimna hun an tanta a jini te chu lam kwalin an lalma a an thiam thilte an phau chuaka ma se heng thil mu nom tak tak te hi lal fanu chuan a en ve reng lo lal bula ding mi pakhat chu mitlalek lavin athlir ngoya chupa mitmeng pol rai mai chu a theng hil thei reng lo apasal mitmeng nen in ang atle a apasal ani nge ring het me ani anin ti hlim chung zong hian lal fanu pasal chu milim ang main ading ngoi renga lal fanu chu in ngai thwa fangin anuwa a mai chu khu in an bi rukna achangin achhuaka jini ho bula avalam veta a moi takala min ama lo en tu te chuan mu nom ti takin an lo thlir thapa
tuipui lalpa chuan ivan thiam te reng em idu per min dilla ka pe ang che ti in lalfanu lam lai chu an bia a lalfanu chuan lal sa om Persia ram lalfanu kani a ibula ding lunglu lalfapanu pui kani poke khonga in ka pasal kha min pekir le ro abak engma angai love anti a athil dil hian lal chu atilung oi vak lavin tuipui chunga alu sandaya lalfapa po ashwai tel ve nga lani lalfanu chu lung che takin waw kama chuan a tap keu kewa reivak lo nuwa chha lo kharon kalin lalfanu so enge ni ta te in tuipui lam chu an ko ka lalfanu chuan tuipui lam chu rang taka panin a pasal lunglu lalfapa nge chu tui atanga aron chuak lai awangmuta a thil thlen dan a hria thiam ma in tuipui atangin o a hreta a o chuan i nei le le thei to e ma che lalfapa i chan dan kha thengil to hau suang che a ma a in fin to ang che aron ti a Persia lal rampum pui chu lalfapa aron kirle awangin an lomin an hlim em em a chumini atang chuan lalfanu po fing sotin a pasal chu alo kalna tui hnoi khovel chungchang a zot ngai talawa a pasal chu a mangaya abula a omringot poto kati in a hlimpui em em ani ti chuan hlim taka cheng do nin thatakin ro an rel chunzom ta zelani atopta